Hun hi a tawi a ni. Kan nun hi enge a nih? Tui hu rei lo te a lo zam chho riai riai a ral leh mai ang hi a ni. Mi tu emaw in kum 20 ka nih lai khan nun hi a tawi a, hun hi a kal zung zung a nia tiin min hrilh ta se ka awih kherin ka ring lo. Chutiang chiin nang pawh hrilh che ila i awih bik kher lo ang. Kum naupang te te hnenah nun tawi zia leh hun kal chak zia sawi sawi hi awmzia awm lo mah se kan sawi a ngai tho si. Nimin ang mai kha a ni, school ah ka awm a, helaia mihring zawng zawng hi hun inang theuh pek kan ni a, ni khatah minute 10,000 440, kar khatah darkar 168. Pathianin kan dam hun chhung tur kum 70 a ruat a, a makin a ropui a ni. Science zawnga chhut pawhin a dik a ni. America rama mipa dam hun chhung a tlangpuia an lakah chuan kum 74 a ni a, hmeichhia erawh chu kum 73, kum 80 chuang dam te pawh an awm meuh mai, mahsela a tlangpuia an lakah chuan kum 70 ngar ngar tho a ni. Ti hian i ngaihtuahna a lo lut ta a, nun tawi tak leh hun rei lo te i nei a, nakin lawkah i boral dawn tih i hria a, kei chuan maw ti hian ka ti ang? Ka nuna ka tih hmasak ber tur te, ka chak zawng te ka ziak thla ang a, hna nasa takin ka thawk ang a, ka tih tur te ka tih theihna turin. Tun hun kan vanglai hun hi a ni kan chak zawng tihna hun tur chu. Kan hmachhawp thil kan tih hun tur chu kan chhungte min thlalel a min ngai em em tu bula awm hun tur ngei chu pawisa kan pek tur pek hun lai chu zirlai pawh taima taka zir hun lai chu hun a chet apiang hian kan hun neih a tlem tial tial thung a ni. Vawiinah he aw i hre hlauh a nih chuan ngaithla rawh. Nang leh kei hian nattu hi kan hmu tawh lo mai thei asin. A chan chu hun a kal zel a, a chawl ve lo tih invaulawkna kan dawng vek tawh a ni. Mi zawng zawng tan hun hi a ding lo kan tih tawh kha. Hun hi a tlem a, hun hi a tawi bawk a, a ngaihna i hriat loh chhung khan thutlukna pahnih i thinlung leh rilru ngaihtuahna te kha intih din tir suh. Mi a chuan hun a tam a rei a ti thin. Tu pawh hian zingkarah hian second singriat sangruk zali hun hman tur kan nei theuh. Pawisa pay pun nan pawh nitin maiin bank ah chuan account an hawng thar a, i hming leh ka hming pawh in kan hawng thin a nih kha. Hun tiam chhunga pawisa kan dah te kan hmang zo vek a nih chuan keimahni vekin channa kan hmachhawn thin. Kan Pathian thu chuan ni te hi a that loh avangin remchahna te lei zel ro tiin min hrilh kha. Midang chanchin tha hrilh nan hun tha kan nei ve ngai te anih chuan tun hun hi a ni dawn lawm ni? Isua chuan ni tha lo te a lo thlen hma loh chuan a tan a thawk a, chanchin tha puang turin min ti a, ni tha lo a lo thlen leh ngei dawn avangin i nunah khan thim a lo thleng leh ngei ngei dawn. Chu mi hunah chuan engtin nge i lo hmachhawn ang? Dam rei ringawt hi a tawk lo. Nun tha neih hi a pawimawh zawk. Isua pawha kum 33 chauh khawvelah hun a hmang a, Kraws-ah a thi a nih kha. Khawvel mit hmuhah chuan mi hlawhchham, mi tlawm angin a lang, a hun tawp a lo thlen pawh khan tih tur min pek chu ka hlen ta a ti hial. Kum hnih emaw, kum thum emaw, kum nga dang a mamawh tawh lo, a thawk tha tawh tlat a ni. I dam hun chhung kumah khan i tih tur chu i ti zo hman angem? Nun tha tak i nei hman angem? Midang tan i nung ve hman angem? Kan hun hi Pathian tan kan pe ve phal angem? Kan thawh hlawm biak ina phal taka kan pek ang chiah hian i thinlung kha Pathian thu in chhung khat ang che. Hei hi ka hria a ni. Thian thu hria a tuipui a tui chilh te hi tun hun a hria leh chak chu an ni. Mahse a tawk lo. Tun hunah chuan mipa emaw hmeichhia nitin Pathian lenpuitute kan mamawh zawk. Chu mi hunah chuan Pathianin hnathawh tur min pek chu tha takin i thawk thei tawh ang. Tichuan khawvel hun tawi zia leh hmanhmawh tawh zia min au chhuahpui thei ngei ang. Chuvang chuan hun tawi te kan neih chhun te hi Pathian leh a Lalram tan kan aupui dawn nia.